Oleh Voina Rawngbawl Chanchin report pet hai tura hun tramin pet tu kan sabas kur hoi tu tele pathian chung alom thu masain omsela Voina hian Benin ko ran le Benin Rama Adventist member zong ti ai oin sabat chibai kabu ka cheu Voina kan ngai thlak tu thupui chu Setana Rama Pathian Rawngbawl ti ani coming to Janvier how ni mi kan ia ke hi ke le ka chung te hi Christian a in chal kan ni a in khom te po kan teima a kan pel ngai meu manglo ani ama ero chu tinga Christian a in chal ni sin Christian ni velo vudo sakwa ramhoi biak a bemi te ka thian tenen kan dang lamna hi om chung lova a chan chu Christian in chal tam takte hi hetiang vudo puithiam vudo sakwa an biak na hian an tel ve chok thina ramhuai an ti lom na te ramhuai an in thoi na te an tel ve chok thina chunga wang chuan Christian tele vudo sakwa betu te hi kan dang lam na hi omte chiamin ka hrelova chu wang chuan ka thin lung amang anga pathian chu tharau le ti takseta ama ka biak thaina turin pathian hena than pui ka dila ti chuan ka omna kan omna ko rana chuan ka lungo oi zan to lo wang chuan lim sang an tiang chi ko rana ka va in khom ta phota ti chuan reife ka in khom nuwa chuan chu lim sang ko rana an ti po chu member le member ani ti thiam lova ti chuan chumi nuwa ko ran pahnia lo ke ta a chumi ani awang chuan he ko ran po hi omna tlak ani in ka hrelo pathian ko ran dik tak ani meu lawani ang ti in ka chua san le ta kan ko ran ma sa chon ka khir le ta ani ti chuan chutia ko ran ma sa ka kir nu re vak lawa chuan kan ko rana member tu emo hian 7 day Adventist papa khat hi kan biak ina pathian thu le thu cha te soi turin a han soma ti chuan chu Adventist pa tu soi chuan om zia nei riau hian kan thria ke le ka thian engmo zat te chuan Bible study le pathian thu chu ngun zo ka zir tur chuan kanin peta ati chuan Bible study te chu kan nei ta ani ti chuan chutia Bible study kan nei nu thlengamo nuwa thlengamo thathumli nu vela chuan keile ka thian te ka ti meng chu ka member puite mi som ni panga zet chuan he 7 day Adventist ko rana hian an thurin te zom turin baptisma chang turin kanin peta chuta po chuan kanu pui hi atel ve nge a chuan kalom ati zual em ani chuan kan thu riat ang te mi ten he na ril chon ve kan duwa wang chuan chu kan omna kanin nei nuwa kan omna khuwa tang chuan kalau silent na le kapian na khuwa chuan le turin thutlu na ka siama ti chuan kan nu po chuan min zui ve ngala ti chuan kan khuwa chuan kan le a kan thu riat ang te he 7 day thurin kan lo riat to te chu kan han ril chong ve a amaro chu Benin ram hi vudo sa khuwa ram hoi biak na khuwa ani awangin thuril te po har sa le a ti chuan vudo sa khuwa betu ten until ti thaizia te atakin kan hua ram huai a hringa hranin aron che thina an chia lo hi an hrat em a ni khat phai chu kan nu hi an chia an lo lo ta a chu an chia lo chu nawi nei huna I chunga thileng mo tak a thleng dor ani ti in an chia an lo a chu thil chu thole khata thleng ha lo ma se eng tikamunia chun lo thleng don ni ti ka ria a ti chuan kan mang chho zela Pathian Rawngbawl ten kan vak chuk thina kan lim em a ni khat chu kapuzon kan nu pa hi boral ta thut maya kan nu hi afanai chuna ni awangin apa vuina program vel a chon om ve tura rin ani a ti chuan engtinge o kan tia kan nu pa chuan kan englova achan chu kapa kapuzon te hi ramhoi bemi anni awangin anin thoi na le atianga anin vuidan kha ani lo bera kam hi angai thina ti chuan anin thoi aram hoi tenen ti chuan zu in kut puite an nei thina khatianga aram hoi be na maksak tak anti level chuan ke ni
Seventh-day Adventist Pathian ring tu te chu kan om ve thiang in kan threlova amaro chu chu tianga kan nuina pa achan ta ka si chuan tin kan kapuson te khwa chuan kan vakala ti chuan apa po chu thatakin kan vuya amaro chu tianga anin thoi na te le zu in kut pui an tran ma tak tak chuan kan hosan le ta ni chu tianga afanu om talo apa vui hun apa boral chungchanga an om talo mai kha mak antia ti chuan an thin rim chuan tuna apa vui huna a sen so zong zong tele an zu in zong zong te hi tum vek turin min ti ta ani ti chuan kan ti lawani chuan kan nun na hial po la turin thutluk na an lo siama an thin rim lom em ani amaro chu pathian hena kan tong traya chu tiang chuan kan nun na tat po chu lak lovin om ta pathian min veng humanity kan ria ani ti chuan ke nge po kan kom thlang nu hian an chia min lo ve ta kan om na hi lui kor bul ani khwale khuak ka kan in kal kai don chuan lui kor chu kan tai kai thina amaro chu lei hi achak loka eng tak te hi oma chu kan zo kai thin maya kan kom thlang nu chuan luyat la tur chuan an chia min lo lui ka na piang chuan ka the chuak thina amaro chu pathian in veng him don ani ti ka ria ka tong traya voini thleng hian luyat la lo le kanun na po chan himinal oma chu ka chunga pathianin vudo bemi te an chia la ka ta min chan chuana ani bok ani ti chuan kapu zona thi nu loka chuan kan nu hi naw nei lo hun ta kamang ang ma dam do in sang sanga ka kalkuala atopa chuan kan rama dam do in lian per chuan mun alo om hlau maya ti chuan kan nu chu ka hroi phaya naute chu han zai chuaka ti chuan feltakin naw chu anei theya amaro chu nurse le doctor ten achulan han enchian khan pan serwanga achul pop khan muta ni chu mak an tie ma ni dangan la mu ngai po ni lova chu ka thin lunga lo lang thut maya tun ma anu pakatina kan nu an chia lo lo kha thenga ni hi ka tin kamang ang ma ti chuan nurse le doctor te chu engtin nge ni ang tin ka han berona amaro chu nurse le doctor te po chuan ti ge nan thelawa he thili chu kan mu ngai po ani lo amaro chu pathian chawina ti dam thayang tin min chang ta ani chuan kamang ang maya pathian hena ka tong traya ko han te tong trai pui turin ka nge na ti taksen kan tong traya thakhat aliam ma in kan nu chul pop po chu alo dam le ta ni chu tianga pathianin kan chunga mak tak tak maya athil ti thaina le aven himna ron thlen tir zelawang chuan pathian chu kan faka nasale zolin kan rin na po ti nge in omani ti chuan chu tiak kan khuwa Rawngbawl kan wa chua live chuan ka unau pa le achung te chu Seventh-day Adventist ko prana anron pe ve ta amaro chu harsan na anan tok ve tatlat mai enge ti chuan vudo sa ko pui thiam te soi chi angin an pu ta an hek ta ni chuan vudo sa ko na betu ta chu an thinari me ema an khopuma an zu in tur tum turin leisak turin an yet le ta ni amaro chu atiloti ka hiat chian ema wang chuan ka unau pa te omna ina chuan kan kal phai ta vata ti chuan khotlang te chuan an lo hual vela ka unau pa chu ti chuan ani lo zia ka hiat ta wang khan ka unau pa ni chun kan tang ve ta tlat mai ani chutia kan ma ang chuan rorel tu hena kan tlan phai ta vata rorel tu hena chuan thu omzia kanan thrila amaro chu rorel tu po chuan zu chu leisak mai ulak in ko ran chuan leisak mai ro antia amaro chu unau pa nen chuan keni Seventh-day Adventist hian zu hi kan khoi ngai lawa kan tok ngai lo ani chu wang chuan vudo sa kho pui thiam te hi kan soi chelo boka chu wang chuan engma kan ti turani lo tin kan ti don lo tin kan chang ve ta ani chu chuan chutia kan chan na chuan vudo
sakwa bemi te chu an thina tirim le zuala ka unau pa le chung te chu thaturin patling som thum rol vel anon thok chuak ta ni amaro chu ka unau pa le chung te chu kan chen na ina an lo in thiar filim man lova chuan kan va in kai ni chung le ka unau pa chung te chu in chunga kongkhar kan in kal khuma chuan maro chu pon lama tang au thom kan ria kan in chun an huala an chia ten chama ti chuan an au vaka chu ti lai tak mai chuan thing thi in kan vain pathian in atran pui kan dila ven himna kan dila ni chu ti anga ril ru ti tak seta pathian kan au hu chuan engtik lain nge an lo wa bo le engtik lain nge khang ho kha an lo kal bo tak ti kan threlova kongkhar ka hanong chu tu ma hi mu tur an lo om to lova chu ta po chuan pathian in ami te trong trai na kan trong trai na mo tak min chan saka kan nun na mi ten min lak theina laka min veng him le ani ti ka ria kan lo me ma chuan pathian chu kan han fak le ani chuan ka unau pa chu tianga zu chu a choi zu an zu in tur alei tak si lova chuan khomi pui te chuan an khomi pui te chuan thinarim le a chu tianga zu i lei du lo ni chuan ti in a e zonna asanghaman na long chu an han lak sakta a chuan chu asanghaman na long chu a e zonna berania wang chuan chumi tel lo chuan ril tramin an thimai don sia amang ang maya chu alonga chu vudo sakwa pui thiam bemi te chuan chu longa chu an vudo biak in kota an hunga an tung ro maya chu tintina moni an lol an han kalkol vela ti chuan chia te an cham khuma chu tia chia an cham khum to re chu kai ni mi mai hian kan tok thiang lova kan tok ani vai chuan turanga hrai mai in kan thidon ani ti kan thra chiang le a kan mit te pon kan mu fo to thina chu wang chung kan hlau em ani chuan chu tiang ani awang chuan long nei lova han om taranga tu chu ni thain kan thre lova kan hanin ko khom le a ko ram member pa te kan ko khoma ti chuan pathian hina tong trai na kan nei phota in hlan thar na te tong trai na te ti tak se in kan nei a chumi nu a chuan long chu la turin kan chu khata ani long chu kan han nu kha luya kan sil fai feka ti chuan pathian hena kan hlan thar le ta chu tianga chian cham nu long kan tok po a kan thita mai lo kha vudo bemi te chuan mak an tia heng 7 day adventist te hi engang mi nge monian ni le kan pathian aya thil theizok hi thil ti thaina an nei ni himole tin athen zo min hlawa athen chuan nasale zo ka an chia lo turin thu te an in tiam velani tu tiang chuan daudana na sat tak kan donga ni khat le po kan member pakhat intina puisa khona awa ve lai chuan konga kal lai chu uyang mai hian a bo ta tong thai ta reng lova chu achung te mang ang chuan biak in anon hruaya ko ran te chuan da kareng mo zat atana tong trai na le ti damna pathian ta kan dil nuwa pangai takin ron tong le thaya chu diang chuan mak tak takin pathianin kan tong trai na te changa vudo bemi te an chia min lo na ata mak tak le engting practical tak min chan na oma chuwang chuan pathian hi thil thayani ti helaya kan khuwa member claim te ten kan threle zual ani ti chuan ni khat chu maktak mai hian vudo biak in chu natak maya kuthak ang hian a khita ru maya chu po chu advantage mi te ti chiat min ti chiat sakani ti in min pu le ta ani chuan kan biak in te hal sak min tuma an ron thok chawa an na em ron thok chau chu an ri hum maya member ta chu kan in kau khom le a biak ina kan pung khoma ti chuan atlem zok kan nia wang khan eng ma ti thei kan nei lova chumia nia wang chuan pathian hena ti tak senin kan tong try le a na sa tak main biakin chu anon thlengam che lova amaro chu biakin 12 vel
biak in compound an on lu ma compound bulvela chuan an om mi pui chan pung khom ta rup mai ni ta chuan in chong ngai in nisari kan tong trai ni biak in chunga ti tak zet in thing thin nisari kan tong trai a nisari a han liam meu chuan pathian ya thil ti theizia aron lan tir le a vudo pui thiam an hruai tu te pathum chu a chan riat lovin an thi ta thoi mai ni chu an ni po a chu tiang an pui thiam pathum chan riat lova han thi ta chu advantage te wa ngani ti kha kan tong trai na le kan rin na wa ngani ti kha an thra thiam ve ta min a hlau min hlau le ta zo ka ti chuan an ni po chu engma kan biak in te ti chiat an nekin an tlan ho le ta a an pui thiam pathum an thi ta ka chuan ti chuan an hruai tu te le an pui thiam vudo pui thiam be mi te chuan ron pung khom le a khotlang ro rel tu te nen kan hena 7 day advantage mi te hena chuan ngai dam minon dil ta zo ka kan ti dik lawani e kan thil ti kha a dik law tak takin kan pu chewa chu wang chuan kan chunga hian an chia min lo le lul su tin a ngai dam le an du tu te minon dil zok ani ti tiang chuan pathian in herama hian kan rama hian na sa takina thoka ni tin hian vudo pui thiam vudo bemi te an chelo hi ni tin hian kan tok chho zela amaro chu kan pathian hi engkim ti thei pathian te pathian ani awangin a chan him na ni tin hian kan dong zoka a chu tianga min kan pathian te chu kan pathian chu engkim ti thei pathian ni ti an hriat chuan enge o hemi te hian thil ti thei na an nei bi ka mani chu ti in kan biak aten ro in khom thina amaro chu kan rin na bak thil ti thei engma kan nei lo zia an hule thina ni chu bang chuan herama hian Rawngbawl tur atam a vudo sakwa tlang puin vudo sakwa bemi te an ni a in tong try na apo mi lo threng thin don ania tuna hian member tlem te kan ni a member mi som hi pariat vel kan ni a miram kan kan hoa chuan biak in tak te hi kan sa a moi bo moi lem lo wa ma ro chu kan thei tok ani ve tlata chu ta chuan lim takin pathian sol ni tin kan in kan bia kan pol thina amaro chu engtika mani nikum lama khan kan bial tu pastor in mun biak in mun alo leya chu ta chuan chu ta biak in satur chuan tuna hian poisa kan in tho poisa kan tho khom meka nang ni Mizo 7 day advantage te ang bok hian tuna hian biak in sak kan tum ve ania in tong trai na po min lo thrang ula kan ko ran member zinga hian mi pathum chi hian aizon na mumal an neya pakhat chu sanghaman tu ania pakhat chu mechanic ania pakhat chu nu pakhat bazara thlaina le thil zuarvel chu ani maya aizon na mumal hi kan nei vak lova tlang puin sanghaman hian kan chuak de tlang puini chuwang chuan poisa po kan tho khom thalei thei lova in tong trai na min lo threng thin don ania kan rin na te na so ka ti chaka oma herama hian advantage member te na so ka kan lo pun thei nan